HRÂNGTE SULHNU Pasalțha thawnthu bung-7 khatia chalate ho sairam chuaka an thang hlan khan mi thatlangwal pakhat nei thanga an ti mai chuan thangliani chu a thin lung lo koi her man ngei in be sein arim tlut renga ma se thangliani chu nularin om tak nu le pa te thu pom thiam takani awangin nei thanga chuan a be sei angin aril ru chu a hne thei hau lova an mi thatna chuanga a han lem vel te po chuan thangliani chuan engwaka alo ngai du der si lo a be dong ril ru hle maya thangliani hian chala chu angai zong ni nge in a hria a thik ril ru ta hle maya ti vak ngai na la chu a hre der bok si lo ni chu chonu thlang her ani a thangliani chuan puana ta dap dapa akyanga chuan nei thanga chu aboka lungleng om takina zai wanga thangliani chuan nei thanga hlasak chu angai to chang hau lova aril ru in vo in churam chuak lo thlenni tur chu ani to a engti khuna chuan lo thlengang mo chala khan sai chal ngo thadeu mai kha ron kap mial mai ti sela tia lo ngai to lai takin ko chua chuan ram chuak ho khan hlado an ron cham tawang wang maya tlang klirna silai chu arituar tuara amuak turin mi pui chu ko thlera an tol dul dula thangliani chuan an kom chak nula par ku ngi chu a awa ka thian ram chuak lo ho thom chu isha em moi tum ve em atia par ku ngi chuan tume ka u pu athok ve alom karon so mangche atia an in siam sok soka thangliani chuan tuibur alzet le vai hlo khumui tui tak le zufang tuitling naute-i ni akenga an chuak ta a nei thanga chu an rualina chuak ve a ama lam reng an beng khon chan tak mol lo awangin alung oi lo ru hle maya thangliani chuan ku nei thang local ve ta che ati a ma se thiantiram chuak han hmuah chu azak deuh si a oban deuh tak hian ole kan ina ka ho phot te ang lo han kal masaro u ati a akalpa chuan sairam chhuale huna chuan ka thok ve to photang mole ati phei nung nunga parkungi chuan a thian nu hne na chuan kha itlangwal pa chu alung oilo mel kher mai a chimbuk sakham lo ang mai ania lom le nui chung hian ati a thangliani chuan katlangwal pa pu ani nek lo so chapo si mi sotyang so chu ka ngei zong takani ati tarova ti chuan ko chwa chu an han thenga parkungi chuan a u mu ve le chuan ka u invadamim sai chal hi tu ka nge ati a u chuan dame ka padar khu paka ani hi ati a thangliani po chuan chala mel mu turin amit chu alen ruaya naki na chuan kong chak ko wachangin chala le lai ku ngan nui var chunga an lo thlir dun reng hi han mu a mai sen up chungin apan chhauta thuaya zufang tuitling chu no thei khat ve in a han pe a vai hlo khupmui tui tak chu a pe boka chala buladin pa in vadam mo in thang hlanin ka hak le china in hlotling hi karing deuh reng ani ati a lai ku nga chuan thian pa hi alung leng deviti mai lawa chuan kan tha I chan china soina sa theilu tuka ti in fiam thu nen alo chan khala an nui ho dara chala chuan thangpui izu chu awathum tui em ve o iwai hlola akhumui tui si a iwa han ti tha em kan wa thang rei ma min lo theng hil man hial to ang chu ka ti a kalomang ang ru hle to asin email ka mu a ka har ta huai mai zoi deuh tak hian han ti a thangliani chuan chana du hle a an bula midang an loading hnai ta hlom ema kam khatma ina chang thei talawa zule tuibur al anin the zo chuan walupa zashima chuan khaile kalisiam le to ang umiang ati a naupang sai chal lu zon khan ma an shruaya an hnunga nuna vinan zuya an hnung bera pasalcha ho chu an kala kalpa in hlado an chamzel boka ni sukchen ani in khwa chu an lut ta huma in chunga mi zong chu an lo chhuaka lukatlanga an ra thup mai ani tu ka nge a ngowa thakher em kan lalpa chu alom don mange an lo ti sap hloma ti chuan salu chu lal ina an zon lut ta a
lal hle chuan in va hlo tling thei mo tu ka ber nge ni alo ti sok soka zashima chuan dar khup thanga ka ani ti in alo chang vata chuti lai chuan tlang au pa chuan zu aron sem dan dana lalpa chuan ani tak chu kha in ha in tuya hal om si in pop pop ro u in sai sarep kha han bun khom ula hei upa sang a hian han sem te se ati lal upa sang chiawa chuan lalpa sarep tur anni ho tur le tlang au pa thirdeng pa chan tur te a han sem zo chuan in ang chevin ramwa kho chu a han sem le ti chuan ma ni in lama hlim takin an in phur hong ta chala kho har le lungleng chuan thanglia ni chu arim deuh chot renga ani thanglia ni la in alo becha em box si nen zoi zo in dar pui po the hil tial tiala lal fanu meu chu engtika ma nei theina in ring box si lawa dar pui chu the hil lo thanglia ni chunga aril ru pek fel lo chu tha ina sha anu kha a han ngai to chuaka sheom atinge mai arang the angbera anu chu shwai tha ina sha tin chumi ma nge chuan ma nia in le lo nei ve chu atum ta ani chala chuan lai ve ta hne na athil tum chu a han shila lai ve ta po chuan chala chutiang te chunang ma thu ani chutia in mol vom shante itum don chuan kan lalpa hne na kalo soi sak don che em nyang ati chala po chuan ni min lo soi sak thei chuan a tha khopang chu alo ti wata lai ve ta chuan ole zan in lama kan lalpa chu biak kalo tum don nia ati chara heti lai hian zo chhum khwa ero an lo ral khel ve hle maya a chan ber po an khwa chuan sapui hwai sar tak a chetla vel nia an shat wang ani an ran vul te chu zantin mai hian an thita phok maya sial le vok ringot po som chuang an thito ome a chan reng an che thei bok si lo sapui ti ani an ring ruvek hloma ma se tu ma in an fia thei chuang si lo heng an ran thi te reng hi an thin le lungbak abo ngai bok si lo sapui ni ti ni thein an shelo hial ani darpui nu chuan afanu kho sajia chumak ti ruk na riau anei tatlat mai le zan lai vela afanu chu achuak rozia chin ti asha chuan makati tariawa darpui chuan enge ati china chutia zan laia achwa tak zia chuni sha chuange tumin ansal ompui loya chumi zana darpui chetlavel en thaturin ashil ruta nge ma se atu khowar nu thleng po in luaya mel chu mu tu reng a ta hau lo maya darpui la chuan anu chu anu izat ruviau ni hian alang le ngal lalnu ngai chu a tha thei thlot lo maya lo ange in tuk chuan an ma shetin tlangwal pakhat thi aron lut nola tui khur konga luaya ruang lo let reng an mu thu le sapui se ni nge ya alan thu chu aron shil tamaya lalnu chu aphu zoka makti wangin ameng phar lo chawani darpui ero chu engma sheve lo ni om takin a dan pa ngai chuan hle thunga zo chhum khwa chuan thil mak tak a thleng ta zeu mai le an ran vul lai te chu ati tu sha chi lo hian a khoi sak ta fo maya vokle sial an thita fo mai ati ra chuan sapui ti ani an han ring deuh fura ma se sapui che dan anglo takin chu sa chuan asa se te reng chu an thin le lungbak a ei sak ngai si lo tin sapui ti lo ni ta che anu te po chiar dep dup om hi ani chuti a hnekin a hniak nu pakhat ma a chhia du bok si lova lal le upa te meu po anril ru a boy tan ta hle mai nu naw an ral chi tan to viau mai si chu ba ka bu lu chu alo hun mai to bok nen chu saswal tak mai chu an ti hlum thwai lo zongin an thlo malamin atwar mayang ti an hlawani Pasalțha thang phunga hovin kar an kam tange ma se chu saswal tak mai chuan an kar kam chu aput per du reng lo maya chuti chung chuan aswa rong bol ero a thul pha chuang der si lo anula chui zui tu reng ombok si lova anril ru in arbo zong tamak mai le thang phunga meu po in chu tiang em saswal le fing chu ala ma chon ngai bek hau si lo darpui omdan makta ka wang chuan lalnu chu angaya thalo ru kher maya afanu chu zan lai vela achuak ru fo thin ti ashe si
eng thil nge ati a tu nen nge an in hmu thin ti chu cha chwa nge atum ru hle a ma se dar pui hi afing e ma zui ruk thei turin a khosangai tlat si lo zan khat chu lalnu chuan ama nge in afanu omdan chu fin fia atum tamau mai le an khotlang thil thleng le afanu hian in zomna enge motak nein aring rutatani sumizan chuan dan pa ngai te in darpui chu zan lai vela amutna khuma tang chuan a thoru le chem chema anu le pa te chu an har le har lo a han ngai chang wang phota an mutui hle ti a hriat nu chuan thom dim tak chungin pona chuan a chuak ta chem chema lalnu kha alo mu hil ozong bik lo top maya a pasal ti har hlau tak chungin a tho chuak ve chem chema pona chuan awa chuak ve ngala selu phan omna bul loka chuan darpui chu van lam hoi hian alo dak veng venga enge mani hi soin a phun sep sep mai le ngal lalnu chuan makti tak le hlau ru deuh tak chung hian a bi thata renga naki na chuan chhum leiwak hi aron zam del dela darpui chu aron hlia ta muk maya chhum leiwak a han kian le meuk chuan a fanu mel reng reng hmu tur alo om ta hau lo mai le khoya nge darpui kha om tak mang ang tak chungin adin na atang chuan atlan chuak ngala a hoi kwal ngal ruai ruaya ma se a fanu mel reng reng hmu tur om si lo chhum zinga khan atham ral ve tama yemni chule engma soi chuak ngam bok si lo chuan in chhunga alut le taringot mayani khatia chhum leiwakin aron hlia ve le khan darpui chu zoi zoin sakeya achang ve ngala ati dan pa ngai te aswa aswal rongbol turin ache chuak le ta ani thangphunga chu komkar thim tham zinga chuan chelo chang lovina thungat ngat maya helai hmuna hian ti tur nei lovina thu hau lo mai an khwa lo tiral chi thin tu chu chan chwa nge tumin alo ngak ngat ngat ani jok si a zanlai pel hial to ome ake khamlu tuk ti re tuma handin chwa mai tum lai chuan thom a heta tlat mai le rang takina thule ngal thwaya a thom hriat chu a han ngai thawang wanga thlifim tho heu heu kara chuan keipui han rum ngul thom hi a heta tlat mai le amit chu lenin a han hoi kwal vela apia lok hlam ni dan vel leka chuan keipui mit meng de thiang rual mai hi a muta ani chu keipui chuan alo hmu masa jok ni nge in alanga thangphungan a han hmu ve meu chuan zuan tumin alo bok phek duai to a ranglu tuka asilai han lek chwa pa in keipui chu atin ngala ma se chuti lai tak chuan keipui po chuan aron zuan ve ngal zata thangphunga silai chu apuak thwaya keipui chu borwa ka chuan aleng dora ma se atin siam tak chuan thangphunga om chu alo ham thler man tho mai thangphunga chuan rang takina silai chu a han so le ngal chot chota ma se keipui kha alo la thi ozong lo chu ni in aron tho le thuta thangphunga inrin man ma chuan aron zuan le ta ani thangphunga chuan a thei ang tokin lo inven atum vengya la ma se keipui chu a cherang ema a inveng man tangang lovani keipui ngau siam tak mai chuan thangphunga ngonga tak chuan a se sak ta sia maya rang takin a han thing zui ngal bok nen thangphunga chu chele tur om lovin azal tarai raya chutiang chuan ani pasaltha huai sen tak main an lal le khotlang ta na nun alo hlan tak ni chutia zan laya silai han puak ridur thoma chuan nu naw an ron thang hara zolbu ka tlangwal riak te pu an ron tlan chuak sup supa silai rik na lampan chuan an tlan khom ngal zung zunga mi pui chu an chi ai hle maya ralin an ron run tamai moti in an phek boy ani ber mai silai rik na bul hnaya lo om pachen khatte chu an lo tlan chuak ngal thwaya an be se lo tak maya thangphunga ruang lo let reng mai le abul loka ke puishol zet lo thi ve reng mai an han mu chuan makti in an chek tlok tlok hloma rang takin an han in aw khom nga zung zunga tlangwal chen khatin nu naw ho chu lo boi puin hlo tura om lo thule mani in lam chewa hole turin an lo shil ve mek boka sarthi ani miawa wangin thangphunga ruang chu chumizan la chuan phum ngal turin thlan an la sok soka khofing cha fel ma in anin da tha thei sha ma
ke pui ruang ero chulal mual lama an zon chho ta thunga zo chhum khwa chu angui hwai ni mai hian a hriata an Pasalțha chuan vor le sa le ral ma a an lo in nga na berin chutia mual a han liam san ta mai chu an uin an sun tak meu mewa savunga meu po ina ui hle maya ase pachalin a thlai chhia hial reng ani savunga chuan sakei churan lukimina aizui ngala khale chenan khwa tiral chi a an ran vulte khoi sak thin tu an han ai thei tamai chu an hlim viau rualin an Pasalțha chuan vor ber an chan pha thung si a an loma kim lawani bere heti lai hian lalnu ero lung chetakin alo in sur ru feia lalmuala diriam taka an ai me ke pui chu a fanu ni nge ya hriat awangin alung chetak zetani engma asoi chuak ngam bok si lova kumkhwa an chung komwal phona tur ani ti hria in soi chhuak kher po atum hek lo a pasale ro shil nge tha in a hria ani thil omzia a hriat ve huna meu chuan engtin tak nga yang mo tuna zet chuan bu seng hun alo ni ta reng mai bu seng hi bu lu chu anti bok china lam hnai nei kuma chuan riak lovin langin bu an senga lam hla nei kuma ero chuan riakin bu an seng chin bu senga riak chen khat chuan bu chil ni atal tur ar an ria puya an chom thau chin khothlang lama chuan bu an seng donin an thlam chu bu paran lak da khom nan an siam masa a chumi hnuah chuan bu par chu an lata thin ani khochak bu seng dan ero adang hlau thonga khochak lama chuan bu chu apara la lovin fawa in an ata bu kung ding chan ve hnuai lam dewa an ata mer khat chu a hran pa in bu na in an tela chu bu phal an ti thin chu tianga an tel chu bu a chhum na bul lam rin chanin an tung zel thin ani soi tamai maila khochak lama chuan bu seng hun hi hun nuam lai takani thin chung kwa aseng an om thowa atam jok chu an in lom thin in lom dana chuan mi pa le meichhia in kop kim ngei tur ani deuh bik mi pa in bu an ata meichhia in an tela meichhia in mi pakal na lama pianga an zui zel thin hetia meichhia in mi pa bu seng an zui zel thina wangin bu seng kha alo thlen chuan meichhe hur tha a thleng le ta an ti fiam thu hial thin ani chala po lai ve tanen lo lama an riak lut ve a an ria lu tu ka changin bu an seng ngala an thlo ma azim boka an ni zongin an seng zo thwai mai bu an seng zo nu chuan bu vuak na tur mun zol rem changa leilain shui an siama le an lai zol ta duai maya an leilai zol chu an vobil le veka bu vuak hona bu le lei a in pol theilo nan chutianga vobil chu an ni chutianga bu vuak an pe nu chuan thian tha le ngam tlak deuh te an choma lim takin bu vuak ni chu an manga an be se ai da hin an thar tam nge nge ani poltlak tha ani a thlasik khowot chu an a hle maya kholaya omtual mei che min an ai hut hut china lalle upa te chuan kum thar lama an ram che tur vel an lo ngai twa lok le chan to a heti la hian chala le thanglia ni po an lo in hnim nai chan viau to mai ni khat chu chala le thanglia ni chu an khokot chua uilung do phar duai chunga hian dar in sirialin an thudu na chala chuan thangi I chung teril ru zong ka shepa ve hau lova ma se khochin le naw chin hriat ni heksu palai ron tir ta chotila builung tok ang em chu kan ni long chu mo ati a thanglia ni chuan min du der ve tak tak te ani chuan ke chuan hnial na che eng ma ka nei love I du le ka chung te chu bechin ta che remanti ve nge po ka ring ani alo ti let ve sapa chala chuan ani le I chong kam tha sialman u min palai churon tir ta angila I chung ten min lo du ve si lo chuan kho eng po kan hmungam to nang mole ti in angai ngam zan lo thu chu a han cham tel zawa thanglia ni chuan chutiang lama zong iril ru ti ha du lem su dik tak chuan kanu le pa te po hian I hming hi an soi ri le zau thin ania palai iron tir ma nanga engkim ma fel duang mayang ti in chala chu a han tong thamwana chala po chuan ani le le arang thei ang bera palai ron tir chu ka tum na nge ati a kholam pan chuan an in zui chhole ta nak naga
chumi zan thla eng dul rui mai hnuaiah chuan chala le lai kunga chu zol buk ba zara an ti dun sara chala chuan chu tiang chu thil om dan ani a palai tir ve mai po ka hnial talo eng po ni se kan kholama kir le zeta kanu po han hruai phot ka du ani ati a lai kunga chuan Chhiartu tan chuan thei top kan chuang chu le ni inu po chu kan han hruai dun don ania alo ti thuaya leng len hun om vela thanglia ni rim turin an luai chuak dun le tange a chumi zan chuan thanglia ni chuan in leng anga phian maya an khotlang wal le pathloi rual chenin an thu khat mur mai ani hi zong mi biang biak athiamin komanuam em la taka in leng anga thei viau mai po hi amak shan love salapo ani le ni lo angin chumi zan chuan atong ve bor maya ti soitura sia in thil makle hlau omlam soitura lo she em maya ngai nom ti takin a Chhiartu ho chuan an lo ngai thado do hloma le hon ar khwan hun om vela an chin le ta thlai hloma thasik boruak chu avot to boka zolbu ka me pui chepin an ai khom lai reng to mai chala chuan an kholuya kir le a anu kha han hruai nge tumin bu fai zan som riak nen a chuak tange a lai kunga po in zui tum viau na in an kalmani che in hling arap pal hlau maya akeding lam chu avung na sa hle mai si khoya han chuak thei chi ni heklo le chala chuan akal san taringot maya ni chala chu an kholui lam pan chuan a chuak tawang wanga bu faya king am boka re tak chung chu aring thei nge yang zana chuan arim chang lai ariak mai thina lau vak nei heklo ngopui hnuai chu avo thei em awangin mutlumero harsa ati thin hle maya atwar chel ngang jok po a zing ni chuak eng sen phut chuan dai tla te chu a chhun tle sera lui ruam te chu chiao chhumina bo khat muka la sai sa da khom ang mai na lang war peu po maya thasik ni eng lomin sawa te chu an chiar nak renga engkim mai hi amoin a hmu nom tak meu mewani tuna chuan chalapo in an khoram wal chin chu adai lut le mek to a alung po aleng kher mai tun ma a an kholuya an omlai te kha angai to chuang yara Pasalțha thangphunga nena an ram chwa tumte tumpang chal an ka tumte kha amit thla chuan ron cham le viaya a thinlung chu a hnim de usukina sia a akhwa a haru em ringot bayani chala chuan an thlo ma kha mu achak tata wangin chulam chu apan masata a an lawa zuk thleng chu alo hnim hle maya thambul vel te po chu enkol tu omlo ti sia tak main nim le hruizamin an lo bo khat luk to a tunma adar pui ne na an omdun lai te kha han ngai to chhuaka akhwa har tak zet mai thama chuan lutin khothim hun nga pa in zanria tur abwai pui ngala puar taka zanria te a e khamnu chuan thlam tlai tlana thu in vai bel a han zule wang phota chumi hnuwa kholam pan chuan a chuak ta naka apian le seilen na khwa chu atan chuan aral chi ta viau mai si a akire thu hi an shat vai chuan ti hluman tum ngein a ring tlat si a chu wang chuan phim khur takin khwa chu alu ru chema an in lampan masalovin Pasalțha thangphunga te in lam kha apan masata zoka thangphunga te in thlen chuan alo re chiap maya thom ngai thla in a han ding wanga chuta kongkhar thleng rel nem tolpa chuan in ommo a han ti a in chung lama tang chuan ome lo lut ro ti in alo chhon wata chala chu kongka a chuan a pen lut ngala thangphunga nupuin chalka pamel a han muthut chu makti wangin a thidang lo chawani reife chu engma soilovin chala chu en wang phota chuta lungche o ti sha tak mai hian chala ilokir le tange mo a han ti chuak thei sha ma chala chuan ni kanuron hruai tumin karon kir le ani in lo dam tlanga mo chu khonge kapathanga hi a han ti a thangphunga nupui chuan chhang talovin le lama hoya amit tui chu aron dir ngal zunga lung chetak chung hian chala iron tlai devani inu le ipathang phunga de chuan jing von zol an kai ta ati a chap chuak lo turin a insum na sakher mai
athu hriat chuan chala chu avati hrilh hai chiang tak em anu chuan a boral san reng tu ani chu mai ani lo kong eng ki ma ama lo kai shwai tu le pa ang mai alo en thin thang phunga po in alo boral san ta si soitur po shelovin chhuata chuan a thu ta hnoka thang phunga nupui chuan chala thilmak deuh mai chumo kan lal fanu kha a khuang cherbo makani ome ka pasal thi nu lo ka tangin tuma in an muzui talo mi then khat soidan chuan kan lal nula kha keimi ani oma sin ti pa in an khwa athil thleng zong zong chu a shil ta veka chala po in makati kher mai dar pui chu keimi alo ni tak takem nyang kai hera le tai bunga thi dan te kha a han ngai to achhuaka thil fel lo enge motak a ti chu a hai bik lo ma se dar pui chu keimi ni tur em chuan a ring phal si lo chala chu a han ding chhuaka thang phunga nupui hne na chuan ani le khoi nge kan intal po ka vatlo ve shim shimange ati a thang phunga nupui chuan chala film khur hle ang che o he khwa a hian mel ma tam takinei ti hi sherengang che a han ti sapa chala po chuan ka hria e ka thei do pin ka film khur na nge ati a an in tlo tur chuan a chuak zui tak ngala chalate in chu lua tu omlo ti hria takin alo thim thia pa thom reng hria tur omlo an in bulvel tela chu enkol tu omlo ti taka nimin alo bo khat la zote ti to a lim taka anu ne na an lo chen dun na thin chutianga lua tu po omlova a han ram tamai chu alunga chhia in she om po atinge mai chap chuak the mai dona a in hriat awangin rei po omlovin akal sun le ta thuaya kot chwalam pan chuan akal ta wang mai ani tuna zong bel tur po anei to lova kalna lam tur la a she heklo sertlang pui khwa a khan akir le don nge athang na athang to jok mai don ni dik tak chuan sertlang pui khwa akir le chu achak fashan lo hle a thangliani khangai viau ma se anu berin aboral santa ka si chuan nupui nei chak na reng anei to si lo athushima chutianga chung le khat po nei lo fasha le ngal chu thangliani chung te chuan mak pa atan andu kherina in ring lavani zo chum khwa achwa san le ma in thang phunga nupui kha atlo le zeta lung chetak chungin an in thenta ani tuna chuan chaladin mun chu a cheta kher mai fasha dik tak alo ni ta in chung le khat bel tu reng anei to si lo ril ru bai vai tak chungin zo chum khwa chu achwa san ta nak naka bung sari na atop le ta e